Le khi va tlang a i hmuh sum romei zamin a bawm chi khi lungthulin a nia inham an lang met khi sipui kawn rung nau fe na lampui lai an thawkin zuk lak a ni tuhin sipui kawn an lo ti nasa tak hi hrelo ilo mel thei a chu chu hi kan pan tlang laiin ka lungril hi a kap em em a tul si deuh a hang awm el ding hi ka ngai ngam nawh a ni chulai chuan vawizan thing chu ka lungril a inlang sawt taka a lo inlang tak a tak ngeiin ka suk fai a chaw ram ka sawl ve hle a ni an phul rakin chutuhin ah lo hmu ngai nawh dah mai lo awm thei a chuan a sen leh a mumal hei hung nawr hung nawr hung nawr ah suk ta lu thla ding chu chu vawizan ting theih pa tawpin ka lo suk fai a hi chu chu la hmu ngai nawh hai hma ta sipui kawn a lo put nasa tak khi hmawng zum kai an thawk a tlang an hung thla hi sipui kawn khaw nung sat khan helai tui hi an lo ring a tui zuk ringel ding an nei nawh leh khan helai tui hi sipui tui a nia situi tih kha man lo tia chuan sipui kawn tih hawng put nasa tak a nia hmun hi an suk ve ang reng khawp ila chulai chuan eh hmung chang fe hi tul a ni theih pa tawp a ruk fai chu tu hian sipui kawn kha sipui kawn a lo ni nasa tak a tui khawrh sipui tui situi zo tui thing kan tlang ram mawi tlang leh mul inhawi em em a ni. An awn ve em em a ni ih bak hi kan in a ni ve a inzah lui lui in thawhnaw leh sin lak ang a chhungah inhawi kan ti hle a ni ih bak hi kan naute khawm ang dak hawn leh a ni teh umm. Tui a fur el cho ni lovin tha la khawm bui thak lovin amah hi a mak em em na chu tha la khawm hin sur na hun thal fa vang hei ti lai khawm hin hnar hi a put zing a helai helai hi a hnar ang a chungah hnar ang ang hnar te lu belh belh lam chu a awm lo a vawiin ting hun lem ang hi lang hi lang suk fai a vawiin ting chu fai var a ni. Hei lam an lo sim a lo awm hmasa hai i pi leh pu hai ti dim umm kei ka pu hai chuan a awm khan an lo tlan a nia hei nghah tlangval zana hai chawiin ka chu hut dawk a a tam ve khawp e lai pil pawp a ka chu hut dawk a na hi ku lo len bawk a hemi ang hian chi ngaih an nal deuh a umm vel ang deuh an lo cho a hei ka zuk cho tin la ka zuk hut dawk kha pil kha ma lo chang khawp ela ang cho khan ka lung ila Jacob tui hran suh ti lam kha hun lang vel a bible thu deuh ka tah hi chen ve lo phak nawk vang an tah tui khawm hi umm khawp ila nal khakin cement nen helai hi an lo rem a mi ching dawn ang a ni teh nal deuh leh in umm helai hi lo rem nalh khawp ila hi nal zetin an lo rem a ni mi lai deuh nal deuh a ni umm nai nalh khawp ila tui hi lo rem zet a ni. Rem dan hi lo rem thim khawp ila rem tuai khawp mai engineering an inah khamin endik tu thim tak ni ngan teh lo khawp in a sung ai ve leh ang a ni teh sung vel hi a pui thu khawp ila heti khamin kul a mi ching deuhin umm sung khamin hi puk teh ang deuh a awm a. Dal khawp in a ni umm. Umm lal khawp a ni. Umm kha sipui tui a nia an lo hut khur a hei hut khur tan lo taima khawp e tlem an lo hut khur lem chu ka hrin lo awng te tlawm a ni thu lam a ni ni mai tak chu lo hmang ding an a hmang chun nei ning a tih kut lawng reuh chuan thei no ding a na lei chuan hmun leh hmang hian hawi khawp e lo a ni veleh ching deuh la kuri leh Thei patua bin kan suk fai ah tul bura hrit fuk ta lo a zuk nel tak a lunglen ka lo ngai thupui ve em em a lei chuan hmun hma hi kan suk fai ve ta chu. Tawk ta mai ta ka chen a khan umm kan pan tlang a awm a nia an en chu a ni ve a ni. An en hawi hle a ni. Hmukim ta ring a awm a heihi sipui kawn an lo ti nasa tak sipui tui fur thala ka ngai loh la chim tu awm a ka ngai na si tui kalvari si tui chu a lo ti ang el khan hi a hnar khawm khawl a awm tih hlawm hrih ni lo miracle chu amah hian a awm ta pet a ni tichuan sipui kawn ta dingin. Lo tangkai em em a ni tui nuam tak phawt chun chu hei hung chawi thei a ni tih chu heng hrih tel sa bawk sin la ti hi tui dawn hai hi chu an dang a char nawk lak a miracle chu Isu Krista an ka intui ka pek ring rup hi chu chatun chen in kang ta ngai lo a ni a lo ti a ni kha Samari nu hmei bulah khan chulai chuan ni tui dawn ruk hi chu an dang chu. Char nawk rawp lak a ni le a chenai hian tik tawk ni rawh se rengin mang tha lo.